thir tu zong te chibai vek ule voin hi August ni som thum pakhat sang ni som ni panni ni lai ni ani a Mizoram in Rambuai kan lo to khan sang khat zakwa som ruk paruk borvel alo ni a ti chuanin kan Mizo sipai MNF te khan Ramritlâng Pûk kan tia hian ramlen nam chan nan lu chum ban chum huamin he pu bro pui tak maya hian an lo hanin ku ani ti chuanin bu innia hian hi MNF kan president war zoding liana ani a ani hian bu innia min shuai thia chunga pu hang kalom hle maya lom thu ka kan sui ni sela ti chuanin he pu khi kan bel chiang don ani aro pui hle maya he pu khi T Battalion in anlua chuta chuan battalion a chuanin major hi kapani a puarlian birak khani ti chuanin he pu khi kan bel chiang zel ngatia kan kalphe anga ti chuan he pu ka hian si tui nai em mai he kham pu chunga hian a omani chu kan Mizo sipai te khanin he pu khi anlua T Battalion khan anlua helai si tui kham pu ka om tui nai em mai hi an ringa chu tiang chuan engking in rel bol nan khan he tui nai em mai hin lo mang ani ti chuanin he si tui hi thalwa ek char kan ti kan Mizo pu pa ten thalwa ek char an lo ti a po khana kang ngai me lo ani a ti chuanin he pu chunga tui si tui hi kan han bel chiang don ani thir tu ten ngun dol min lo en sak ula apu ka hi thu kang reng khop maya ti chuanin he sa te pon an in thin ani ti kha a chiang em bel em maya ti chuan apu ka hi video kan zu lak naya kan han zoom nai deuh hian a thim ve tlat mai boxi a abuai thak ring khop maya light te kan lo king lem lo bok nen hetiang hi niang ti kha kan ring follower hir tu ten uluk teng min lo en sak ula he helai tui si tui hi MNF battalion T Battalion te khan an lo ringa heta hian an lo in kor he tui hi an lo ring tlau thin ani ti te kha kan an soi lang ve le thim manga a chunglam pang ni kan la chinanga a thim khup me light ka lo king si lawa a boi thak ring khup maya thir tu ten min lo shu thiam ula ti chuanin a tui hi lang chiang deuh the turin ti khuan khu lai khu a tui om na chu ni ta te deuh sut maya kulai vel khu tui om na tak hui po tling ring ani ti chuan sa vel hian leibung te hi an lo rat to ave thin ni turani alo hnoch ve dek lek zela ti chuan adang kan thir pheizel anga tiang kan chuak kanga he tapie lama hian zau em mai khala omani ti chuanin bu innia hian soi tur kha tam hlem mai he helai te hi anuam em maya achung hi zau mes helai hi slap zau tak mai kan ti ang chi kha kan lu chunga hi om phei ut mai ani ti chuanin helai hian MNF Mizo sipai te anin kula T Battalion te chuta chuan puarlian birak kha major ani a ti chuanin India sipai ten an han zong thinan mu the si lowa ti chuan helai hun hi satellite chuan anom na hun hin hu theya maro chun omna lai taka hin zu hun hu the si lowa ti chuan khomi te VCP te chu tiang chuan shuai thina hei lung pher hin en kula zau em mai ani slap zau tak khani a VCP ten shuai chawa chu tiang chuan ani lo lai an ko hu ta thin ani chu tiang chu kan Mizo sipai ten kul na hi helai hun hi ni a ti chuanin Pakistan atanga raw thuam engkim mai silai te thil dang te an la khom khat te helai Ramritlâng Pûk ka hian an lo da khom thin ani ti chuanin battalion then khat ne na te po helai tang hen an sem chuak ve le thin a tin helai pu khi zau ma kan Mizo sipai
chuan lar em shelo tun lai thang thar chung kan shelo mai thia thang re lo le lal he kan ti mi bon em mai mi thuak fing em mai te khan he puk te po hin zu lo ve ni tura te po ngai ta ila then ka tin soida chuan he pu ka te po hian pu thang re lo te pulal hle te an kal ve ani chu tiang chuan he pu khi a ro pui khop maya voinia hian soitur kan nga maya voini hi a thei anga han soi fia kan tum lain akim lo tam tak te po mai the thir tu ten min lo sia thiam kha kan han nen mok chuwa ku lai thu khu MNF unit kan president puar joding lian khani a ani hi fel kho maya MNF hi ahmangai top ani chu tiang ril ru pumi chu ni ani hi chhot em ani ti te kha kan han sei lang khai he a chho tu ru mai sia kal na hi ra phak zo ani gon lu tu ta hen kan mi zo sipai te ta hian an ral thuam te khan lo phur thave ta ni lo pasal tha ti na mai ku la ku ni alang thei to lo ara phak lo tu kan kal na hi kan mi zo sipai te lo tum ru zia kha lai thang thar hian kan sia dawan poimo te lul ram le nam chan nan hian lo be na sa mai kini hian nge kan ril ru kan put ve zel dan tur kha mani loin zo thuk tengu ha kha ama han hir vele ma ta hi pudi ma min soi tu ni hi MNF chung kan unit president ani po hi chanim ngai khop mai voini hi kan sei lang ve sim tiang lai thing thia ama wanga Ramritlâng Pûk Mizo sipai te ram le ham tan tia ke lo pen chuak te na mun halai mun min suai thing tu khani hian helai puk a hian Pakistan lampang atang te ral thua eng ma zat kha helai puk Ramritlâng Pûk a hian an chop an che khoma tiang chuan lo be na sa hle ni kha tha khum me a chong po lo khia lo do ni pon thir tu te po hai lo se them kha poi mo ni vun chu con khóc mai tin là mấy này rồi chuột đồ này camera pot bị thì là vâng nó xấu xịa cắn chụp cắn cầu thang này hiện cắn có vào lẩu chuôn cắn lẩu video thì khang hồn bốc xịa nó sẽ ôm dìa cắn video sẽ quay tệ đom lệ hùng ta na em bên này nỉ hi alo giả pui ông lẩu khốp mày cái lai trong hiên đom lệ nằm tan khan cho nó lâu khó nó xa nè tan cắt chuột lại tiếp tục thì hiện cái này như president em này phải cầm president cho khóc mày thì trong cái khóc mày em này thì mong lại khóc mày à thằng lục xiết giàu về dễ là ta report thằng xiêm dễ là ngà các bạn hạ tàu về tin hạ bốc xì anh chuộc sầu đôn video in lâu thiếu dễ đôn nha thì hiện Ramritlâng ngô chip cần chuông cai lệ to thì cái unit president thì hoa suy dễ là thì Ramritlâng hi thì ngô hít chặt khóc mày aturu khóc mày vai nula ho tel chatak tak an lam zor zor du hel khóc mày
moi takani moi tak pumuna tani tom lutuk i tom takani dia bak kol phidon ani tu ten in lo en zelanga video hi hunum tul don ani Ramritlâng hela hi chu o hetlang hi chu airport tu na hi tong khop mai kan anuam turu se atlang sang bok sia 11 fil ti chu muneng ma zo da chu tiang vel tu dai hun zo cha chu omani hetlang hi aturu khop mai anuam em mai ni son ta hian uding kan unit president mine la kan president ni ma soi jela kan hung ka zia dian thunglam pang te ko ki gan la be chinange amoi khop mai he tiang thing hel chasi mar chasi lam hulo hi zoram khuvela pu hin kan tam ve view mai thini soilang ve le simanga amulo ve thei view ania chuan lampang hin kal phei don ni video hi du thu sam che lo mai the ase kal pa la khan nia kan ni se thiam hangai wenga hen ka var ve vek khagan du se he tlang hi anuam khop mai airport vel tan le 11 fil vel chu hun eng ma sa ta hin om the ni Ramritlâng hi alo ho sa khop me he thing ten en tu he tiang hi mulo fa kha in tam ve mai thini buin he soi lang zelang comment po kha lo ti lu tuk lo tura ngai kaila atlang sang sia airport na hi tom khop maya hoi lai tang po hian chung kwal vel khan nuam don lu tuk ringot mai ni ti chuan voi ni chu lo thing hle maya alom om ga khop maya dian kan video hi nin lo thir sak zel ula hei ayala hu no ma hi kan on la chok chok zel don ani mizoram tlang chi pa dil meter a sei zong hi meter za zani don vel atlang chi pa dil om chu po chu kan ron la video in kan ron la cover dona n2 10 viewer 10 milo hriat sak pula a hu nom don ani chu tiang te chu lam hu lo kha azoram mizoram a hian om lo hrim hrim chu tiang din chu tlang chi pa dil meter a sei zong hi meter zani vel a sei tlang chi pa tlang chara dil lian lut tuk awmani chu kan ron la cover le dona video win chu bi wa 10 milo hriat sak pula win ya chuan khati zong kha ni te se